hai chen khopui lai li taka chuan iani chu an khoba sa chang chuan alo chuk bor tha hle maya thingtlang nula ti taka chutiang ang khopui lian chu ala hmungai si lova ro pui ti in a hoi kwal na sa hle a thian nu fengmei chuan alo hmuak hlawa anin kwa chung chung fengmei min ti to su heta chuan zu zi ti vekin min hriania tinge ifa thing ve mi in thingtlang atanga local ini ti an hrianga sin alo ti zung zunga an la hredon thawalawm a ho lutuk hnamilo hmusaka kalawm tak tak ani hei dried radish i duh deuh kha kalo hun sia sin alo ti zung zunga ke ngai to lo hetiang a thing lutuk local te tuna chuan na thole poisa chiar chani to mai ti in night club pakhata a hruaya an form chu iani chuan a hazak dewa a ching hle in a hria beer lo sem kwal le seng hoi vel na chu alo hmu sak ve chu ni in ama tho ang chia ni bok chutiang na han tho chu yani chuan adu vak lo na in akal ve to laklo bok sia a ho ta big em lo chuti la in an kyang maya chuan karnal em mai hi alawin hunga a chunga tang chuan tlangwal sang thaje zoi tak mai tarmit bun hi alo chhuak bar chunga alu tur chu fengmei chuan a thler zui wangwanga Hua Group President ani kha billionaire alani zui oi khatiang mi hau sak tak mai kha han ngai zong theila chuan anwa mu tang ati zui vung vunga mi pa te zong an rinom lo e mai nangma kuta din kha tum zokro yani chuan alo tivat papa khat hian fengmei chu inti shedeu hian alo kwa ve thor maya ngai theilovin alo chan mase chu pa chu bara manager liwa alo ni a zuman to chi achi tham hama wangin fengmei chu abe sei deuh tlata chuti lain yani ero chuan do kan alo te fai ve char char thung chuta fengmei chuan ngai to na thalo deuh mai ani ta a zan in chu ka thian nu virgin nga thi ka aya ka peang che ti in zuwa chuan damdoi apola yani du lo chung chu thlem char charin a in lui tir thei ta hlau mai a ruita mo tia chuan liwa chuan ruma chuan hruai atum tamaya hua po kha a rui em awangin an ena ho pelawin hotela room pakhata chuan ria mai alo tum ve mek yani chuan liwa chu theile theilowa anam sona abeng shep mai chu a hmu a hua an khoilet ve atum chuan awa chan nula le tlangwal omdun ta chu harfim heklo an tumlo dan deuh chuan hua le yani te chu an che swal tatlat mai hetiang hi atak taka chuan thil ti chi ani haulawa drama ang hi ani ve vek si lova natna thalo kai le son pai ti a hlaum em ani no pang ho kha in lo shereng don ya o atu ka chuan manager liwa chuan fangmei chu lo kholin a hau shepa hua an alo chan thu tia soi mei chu a thinarim hle a hua ber kherina alo chan chu a thi khle bok yani lo ho chu lo be fatin boss khan a hruai de chisia ka ngai to lutuk chia ti in alo do zei zei apoilo mi pakhatin mi lo chan man hlawa ani mu ni zan khani lo ho si lova chupa nian chuan inom du nem ni a ka roi lutuka tunge ni po ka she to lo awazia lo ve ani le bo zui te tu mem tumlem lo ve min she ve lo sela a thazo kang he khopuya hian na thoka som thok chuak turin alom kalokal ti in interview dang nei tur chuan a chuak zui le mai mei chuan a thiam pa wanga hua group security guard chu va kholin an pu local to emawa zot one man hotela inspection ti turin akal tin alo changa chu hotela nge chuan yani kha interview nei turin avakal ve chia muntify tu na chu avadilani director chuan ID te chu alo enwang wanga darshan khwamoi ni a kanchor theilawang che thingtlang nula tan 5-star hotela tho pha kanilo michang kang deuh dewan local china ilo dor thiam do nim ni inti ching zo vekang alo ti kher thingtlang mi kan ni awangin kan ching kher lo iril rotian omzok dai yani chuan alo ti ve tanga ta eheu min an khum ve ngamani mo o khoi ka ID po kha I manager na hnuaya chuan tho po ka thok pe bik lo ani a hnu in khwa thing dewa chuan va ho le la ani chu
gar te chuan iani chu hruai chhuan tum hua kha alo kal ta hlova director tawngkam leh che dan chuan a ti lawm lo hle a hna atang chuan a ban zui ngal daia manager pawh chu a discipline a that le lo chuan a ban tur thu a hrilh bawk ID tla chu charin iani chu a pe a hotel ti fai eile inbua sai a tul thoi pe chuan thlakhata cheng sang riat insurance le inlua tur pakhat nen heta hian I thok theiang ti in a hrilh ta a iani chu alom hle trolley ina alo su tur chu hua chuan alo posona chutia an han in hnai deuh chuan zana amut pui hmeichhia kha nitlata hriatna a nei anuri em awang khan a hre chiang to lo chuta a secretary chuan ni zana hmeichhia isoi kha alo kalan tia sin ti in alo hrila chunu chu zuzi kha alo ni reng mai hua chuan ni zana mi kha ini emni apoi ka ti khop mai ka rui lutuka thupa choinan in poisa le kar ka piang che alo ti poisa le chutiang mai dil tur che in heta kalo kal hle nim mein ati chuan ani le engei du tin alo zot le a ni zan khan ka thiang him na min lak saka chu wang chuan ni na ka phuani I bial nu ni ka du ani zuzi chuan zam hau lo chuan alo ti ama ang chuan awa in soilut ve zai ole lawin siam la kalo lam tir don chenia hua chuan alo ti ta hlawa alom hle a dan chu a rin hlel deuh tlata wangin secretary chu a chui chian tira bar manager berker kha an vazo si ani la chuan hua hmeichhe ompui chu mei nge chu ani thu alo hril bok sia rin hlel ngot thei po ani talo mei khan alo min lok diam to chu lo ni in cheng noi khat pek atiam nge yani po chu hlim takin alo ho a thianu chu na a hmu thu te alo hril mei po chuan bialpa ani thu le abula atum dan te chu alo hril ve boka yani po chuan mak ati dewa bialpa lo nei reng ani mo ati chuan o ka soi zo cha kha tia alo chhana wang chuan kalom pui che thil tui deuh kan ei the ani chu ti in eirong abol zui ngal lutuk mai chura du lo na an nei na nge ti in wei chuan alo ni vur yani chuan a hna chu azom ta a mei po hua ina chuan hruailu ani tabok ro pui ati lutuk chu a thidang lo chaw ani yani ero chu manager khan a huat pha tlata a tir kwal ring maya a that lo na lai zon sakrengin thingtlang mi mai in thlada chuan ka ban makang che ti in avau khur hua te chuan arukin an lo hmu veka nupa pakhat in nei zo hlim zung bun man to deuh mai chu an thei ngil awangin yani khan alo va pelet alo nia chumi te chuan lom thu an lo hril hua chu yani laka chuan alom hle a an hotel ati hming thata wangin noi khat bonasa pek atiam ba ka VIP room chia ti fai to tur chuan a hril bok yani lom na chuan van atong hi ani bere in lama ero mei chu alo in tilal thiam hle a anom puinu chu a phe khok phel tira tum vel piwangila alo tar ve to deuh bok nen a pel thiam lok si lova ivanep tak thingtlang mi ni angmo ka ban mai tur chenia ti in anam deuh roka hua te lo ho chu phur deuh chuan alo pan ma si ani chuan piwangi chu alo kai tho daya ani hi kanau sena changa min enkol tu kanu le kapa te chhana ta to kan chung ko in nga na berani hi khatiang khan tongkhum to reng suang che alo ti ta mya mai piwangi chu ain thlachung dewa ka tha lom a ho lutuk alo ti wat nya engtin ma awm lo kha ente ka kor hi ka in mi em ti in thoveng deuh chuan alo zot le nga zat chungril lam a that lo chuan pon lam moina chu engma ani lo hua chuan alo ti dai si kati pal o ti in a korte chu thak sak alo tuma hua chuan alo du hau lo zan in chu ti tur ka nei ti in company lama chuan alesan le tadaya bonus noi khat lai adon awangin yani chu alom hle a api le pu te chu va kholin avashil anni po chuan lo lom hle a film khur tur chuan an lo cha lom bok manager in hua office ti fai tura ashila wangin tlai to viau ma se avati fai le shama
hua imbual zo lo chuak nen chuan an in tawk ani la chuan kawr alo ha bawk si lova chhuа leh mai atum chu a tlu tep hua chuan alo chelh hman a awm chu a tham sak pala hi kan khua a vok ho a in a khal tha dai mai a ti chuak phong a in thiam lo le deuh sia ngai dam adil hua dara kut chu kom chu a hmu fu ta boka khamizana amui puipa kha ani a ring ta deuh tlata a za em awangin a rukin a ho dei kha ni a hmel po a hmu chiang si lo enge min en ringa room ti fai tu mani lom ni ti fai thwai ro hua ana lo ti ta ka chuan a hreswal ani te chu a ring le dewa hua po chuan a hriat lo hmel ravin a hre bawk ani ngai dam dil nan mei chuan piwangi sup siam chu hua chu lo ken saka i bial nu lo kala ti in secretary chuan alo hril kongka po chu alo in kik ngal kar kara ma se meeting kan nei ti in secretary chuan alo nam chuak dai hua an bial nu alo nei reng mai chu makati hlea lo mudun tak tak ni ta sela a bial nu a ui resan ani don tlat yani chuan chu nu o chu a hriat nu ang ati hle a ma se a hmu hman lo chia chia arin ain hua chu ten om riau chuan a hrele nu no chutia pona me hi ading reng chu manager khan lo hmuin an pu bial nu ni tia hria a alo tlon hle chuti lai chuan yani po chu alo in nor chhuak ve ta a rang deuhin me hi chuan banglam a hoivat hua private room ati fai ringot po chu alom hau lova in hnai tam lo sela aduani yani po in hua bial nu chu tunge ani a hretalo phurdewin sup chu hua wa pe a ani la chuan hei hi chu ka hna thona hmun ania thil poimo omani lo chuan local mai su chutiang chu omani po in secretary hi lo hril lok to la karem tin lo chuan local to swang che alo ti dai akal tur chu mei chuan lo kwain min du ve lowem ni nangni aya kan re thewangim ni ti in a chapur mai khoite yomdan ang hi mi in an hmu dan tur che ani za taka inun chuan an zang che tunai dan hi chuan thil ti fai tu po atluk lo hua chuan alo ti ta mia mai tuna chuak che kha isuina em ni alo ti fata o khanu kha thingtlang atanga local ve mai chu ania ma se nang a in nun phunga sha in a in ngai tloma mi a hmusit ve mai ngai lo ama tang khan in zirang che alo ti ba ka a ho tir dai mai chu chuan me chu ati thin rim hle a manager hne na chuan lo en thli thlai turin acha nikhat chu yani chuan chenga chuan hotel a chuan a hmu hlola an khwa mi lo ni ome hua chuan tunge ni tin lo be ve fata kan khwa a le khathiam thei ber ani hi ti in yani chuan alo hril zung harvard chuak ngat alo ni ve bok nen yani po chuan a chuang ve hle chenga chuan nai thokri mem ni I cher deuh tlatin ka hria I man huna ka len chhuak puyang che ati chuan ole kapute phone le sak katum shim boka ti in hua chu chonu chol adil ngal phallo chu moi to hik lo le alo rem ti ve sham an bazar na tur hmun an soya chuan secretary shwain avakal ve ta ringota secretary la chuan boss heta enge kan ti ve don mi in date en tur ringotin mo alo ti chuta hua chuan alo mel room thangang mai yani phekhok bun chu alo kau tor maya chinga chuan tikhan lo thula phekhok dang ka vain sakang che ti in akal son vata chumi hlan chuan phekhok moi deuh mai yani chuan alo hmu fu ma se sing thum man lai alo ni si ador khak tu la chuan khatin mi dor kota lo ding reng su I hlia ve kalom a tolu tuk I le ngam chuang lawang alo ti ngal ringot en chen adil po chuan alo rem ti lova hua chuan alo khongai ta deuh dor chhunga chuan yani chu kai lutin a thut tira phekhok chu dilin a bun tir alo bun tok chia le ngal boss ato e mai yanin alo ti po chuan mishing hi tuma in thler thei kan om lo ti kha thil tha po I phu ve thawalom alo ti tlat si karin a in a fil dai mai yani chuan atiru ta wangwanga
ai to alo bun mek a hmu awang chuan a zak deuh nge a hnung lamah chuan a thuk rut a zala hianin a to si kale ngam lowang a ti chuan dawr nghak tunu khan alo nuih zat hle huana chuan keiman kalei mayang thalai tlarami zongzong kha lo la vek te ti in dawr nghak tu chu alak tira designer bag nal tak tak an lo ni bonus thatak dongdon in dawr nghak tunu po chuan alo in ngai hman ma se ban ani tadai chu mol chu hua group ta tho alo ni a chutiang hnathok chapo lutuk mai chu hua ngai thei zong alo ni hau lo boss kalom lutuk o ucheng heng zongzong hi boss in min lei vek ani hi ni hman nuam ule ti in chenga chu kain a hopui ngala hua chuan a thler zui vung a thik deuh tlat chenga po chuan I boss khan awangai sak em che ve a du deuh che anyang a ti chuan oi omlo bialnu anei ringa lom a hnathok te hi angai sak shim shima in buli te hi adu lo bur chu wang ani mai thei heng te po hi min lei ti in yani chuan alo chang thung zana chuan hualung oi vak lo chu a rui le a yani khan artui alo ken saka lom thu soinan ati ani hua tlutur chuan yani chu a pot tlutel pala chutia an han in hnai le deuh chuan a hma zana thil thling te kha an ngai toilet hua la chuan alo fop ringot bok boss I bialnu kani lo hi I rui lutu kani kha ati po in alo fop non le a thla du to si lo artui chu la in a chala chuan a chut ke saka a hmaya te chuan alwang thlangwai ngwai mai a hlau le si a rang takin yani chua chuak dai hua po a har kok mai zinga chuan mein alo be sok soka tuk chuan an pe fel vek to thu alo shil kei man lowang ka man motlat ti in office lama kalmaya tuma ma se chomhe zinga pakhat artui kan chu yani lo pe kha ani ti secretary in a soi chuan chu chia chu tuiti tak chuan a fai kela mein asiam nia soi e tur dang te chu pakhat ma a khoi chin ei lo yani ne na anin hmule chuan an lai deuh thuta artui a chutna po kha tlem chuan alo la sen deuh veta a zia lo nge mai secretary la chuan tunge mo ichala chuan lo chu kher ni cctv enle tangai ni kha a chak lo viawang alo la ti zui yani chuan a hlau thong hle a poisa an choi tir mai te po chu a hlau to ani artui te chu a tha sin kanu te poin a hmai chana na mangsi a alana lutuk atita zai chu wanga ni cha chu tukin jing chu ka hmai anil thapa ti in hua chuan alo chang ve hlau boka an kho artui nga tani thule a tha sia te chu a soile hnu chuan hua po chuan an kho artui chu cha to turin secretary chu a shil an hotela chuan Chinese restaurant rungot po palia oma western restaurant po paruklai an lo nei bok an khwa a artui chau an le sak chuan kum kha chung rungot po in million nga man vel lai chu an khota chu an le sak thei don ani yani chuan tamatingang maya an khwa in chu tiang sa poisa an hmu chuan an tangkai pui hle don ti a hria ta wangin kalomi o boss I fel hle mai ti in lom thu a shil hua po chu alo nui ve vur chutia yani alo tho hnu a thil adanglam chakta em mai chu manager chuan tha ati lovin a thik ru hle a chutakara an boss bial nu la khan lo en thli thlai turin a cha bok nen alaka chuan that a chhuar lo hle a chuti lain nu pakhat hodewa in chei chomhe ni om tak lo akbor deuh mai hi alo luta president room alo zot elevator chu honsak turin alo nge na tungei ni a 5-star hotel ate hetyang thuam hno nen te lo lu president mu te chu ila tum zuya izak lovem ni nangni ang thlen phak na chi ni lo o idule sulaya guest house a son cheng som nga man om vakal ro alo ti mak chunu chu alom lo hle a yani chuan lo murangin kapi khoi ke man kalo shwayang che ti in chomhe bek chu alo akloka akal pui zui ngal chutiang me che fel tak hotela an lo thok chu chunu po chu alom hle a lom thu te a shil manager bok khan alo mu fu le a
na pawh thawk lova chutiang mai lo buaipui chu a hau leh shrep chuti lai chuan huwa te pawh an lo thleng ve chi a manager chuan he nu hi yani te chhung aniang thingtlang mi ni ka ring nangma hmuturin alo kal ve ringuta nadang pawh thawk lovin yani lai hian alo buaipui chung boka ban ngal tlak ani hi tiin alo hek zot mahse chu nu chu huwa nu alo ni reng mai le ngaidam dilin manager chu a thing hal rup mianin cheina a holam emo thingtlang mi an ni wang maya lo biak that du lova lo hmu sit vak kha thil tha lo takani machine kan ni na hi kanin za sak ton tur zo kani pi huai chuan alo ti chara a hma puin warning kapito chia isim lova bani ngai ani huwa chuan lo ti le mi mai si chuta chapchunga ngaidam adila angin tak chiama chuan a top nan ti in an ngaidam le ta a pi huai chuan yani chu a faklea housekeeping department a deputy manager na cheltir turin a fapa chu angin sak thlakhata cheng sing khat sang riat le ni riat day off ani theidon ani kalom lutuk o yanin athi chuan tongkar ringot a tok lo zanria treat nge angai ani kha ti in pi huai chuan alo nam deuh nge ya a fapa chu avanek tir vel an restaurant changkang ve dewa chuan an chawl duna menu te chu english vekani awangin a hre si lo amangang hle mahse adu zong tak chu huwa chuan soitop turin ati a cold noodles a chak te a hriat chuan power bank la turin atir bova chumi hlan chuan eitur chu alo order fel diam mai tuiti tak chuan an eidun zana chuan zuzi chuan secretary chu lo bia in huwa biak adu thu alo soya lekhabu chiari a nakina kalo biak ti rangche ati po in abial nu kani hi pe mai te tin alo vin shep huwa po chuan a kam khat le hlaka a thin rim chuan form chu avom pop manager kha va bia in company a thil thleng thar lam so chhuwa nge chu atum ro hle ani la chuan yani chu alo thik ru ve tho bok nen mi phakar le fing takani artui te apia deputy manager a te akai sang to le ngal zanria te pon ei dun ania ti in alo shil ta feka awa poi ve nang kumnga chhungin manager ai kai sang man chok ania ti in mei chuan alo kheu chho chanta a thinarim chho ta hle zan ina rampon lammi mi khwal kan nei don alom a shevia wang atita a chenga khan mei chu lo kholin hai chenga kalo zina sin yani nen chu ei hovila ti in alo som nakina kan soi thale donia yani hian ape po karing lovia ti in a chang chu event chu apoimo ema wangin deputy manager yani te kota chuan anda vika huwa po in film crew le tur chuan a cha mol chuti lain na thok pakhat chuan zan ina perform tur zai thiam chu kan hotel chu ai nuwa aluan ata wangin a local theidon lo tin alo soi tamaya yani te khwa tanga an cha artui kha ani ti in an soibok awamak ve ken fil vek boxia yani chuan alo tivata iwa film khur lo ve kamwal phodon ani hi ti in manager chuan alo hau khur me khwal hovin chuan ei khamdon to boxi zai turber adam lo ta ka chuan an boy ruta viau maya ma se yani chuan midang ko na hun na om to si lova keima ka lo zai mai do nim ni kan khwa chuan ka zai ve fo thena sin alo ti chhuak nol zanria ane khamnu chuan yani chu stage lampan chuan alo chuk dala an vai mai chuan nal an lo tingang mai ding meu chuan an lo lom hloma rin aida hin alo zai thiam zek le ngal professional ang mai chuan a chevel po chu adik thlap mai andu anga thil a thlen tak lova chuan meile manager te chu an lom ve ho lova ma se thinrim mai bak chu ti thei an nei lo chutia an hotel ati hming thatle tak em awang chuan lom thu soinan ti in lobby manager a chuan an kai san tir le ta a bonus po cheng noi ni an la pezui huwa pate fapa chuan yani chu alo be thahle a zanria e puya te chuan alo som ma se ni chuan ei pui turdang ama puina sadeu tu alo nei to thu in alo hnara huwa chuan ama ani do ni mo alo in ti mana
ma se chenga lek chua lo ni si an kal zui le tamai si a thik ru in a thin rim ru deuh trun to mei chuan yani le chenga te chu pon an lo ding reng awa hmuwa awa kal ve a tira mimpui tu ini ka promotion lom nan gift ka pe veang che ti in banbun moi deuh mai hi yani chuan alo bun tir chenga chuan an nei tur a le saklanin an lo in koma mei chuan chenga hian adu che ani ishe thiam lovem ni a fel si lekha thiam box si nei dei ro iwa nei ngotang hotela I thoreng pu angai to don lovasin ti in a thian nu chu a fuita pasal nei dei sela adu ani ma se ani chuan pasal nei hi kala tum lem lo keima in chom the phot hi ka du ri zo kani ti in alo chang dai si iwa tak enla ke porang ka chakle silver chami ve kani hi ka inbel ompui kan ne cho boka engma ka tingai lo anwam lutuk ti in a in soi thei chawle chanta takin ibial pa po min la hmu ve mi alovania chenga nen hian kan mu ve cha kania ko vela ti in yani chuan alo ngen abuai lutuka baka nangni mai mai mutur chuan alo kal man lawang atidai ani le in nei tin tumsia inu le pa te po mutir ve photla azom velom yanin ati le chuan asata zak mai enge ka za lo na chu mi hausa mei mai mai emo min ti emni nangni nen hian kan khovel ai nang to lova soi ho tur po kan nei to lo ti in a bek chu la in a ho sandai a phone chu ala thei hnil zui a hnunga chuan an zui ta zela ma se colony pakhat an va thlen chuan a chhunga chuan tlan lu an lo phal ve si lova van nei thlak tak ke na huwa te an lo tlan ve chia an har satna te chu an lo shila huwa kara chuan lut ve in chenga chuan gate pawna chuan alo ngak ve thung tunge phone pek chu itum reng renga tia huwa ana zo chuan ka thianu feng meia nia atia chutiang hming chu kala hrengai mi halo henglai colonia hian om tak tak amo tina zota ani po chuan a omle omlo po alo hre chiang si lo nin guard na phone alo da mai lo chu poi ati hnu hnu hle lok piwangi adam thawak lowa kanin po ati fai theilo minti fai sak the angem huwa chuan alo tinula chungte chu ka hna po ani bik lova baka azau om sia lungai su darkar khata cheng sing ni hi du lo chiamo alo ti le ta ka chuan yani chuan an nar phal le talova chenga chu va kholin hosan mai tur chuan ava shilta huwa po chu anui sup chenga nen chuan in hutam lo sela adu wang ani reng si in chung an lu chuan alo fai kwar mai si ti fai lu tuk po angai don lo hi kan ti fai ngal zung zung ange yanin ati chuan nya tikhan lo ti fai la eitur ga lo siamang che noodles siam ka thiam te mai ania ti in huwa po chu a che ve ngal zung zung chhuata chuan mei ban bun a pek kha alo let nga ta alo pai dai chu ni in yani chuan a chara mei a pek nen khan inang ati hle piwangi chu lo kalin thatakin alo bia mei in thil alo cha pitura kal atum chuan yani chuan atar to sia alo khongai deu kalopek sakang che ti in chung lama chuan a chhota mei chu alo inte fai vel hlar hlara madam tia yanin a uri chu sha in awa muthut a che buai hle ma se a hmai alo hnoi dum man hlo mai kapi henglai vela hian feng mei ti hrimya lo mo tia azo chuan aw chu ati danglam zaya henglai vela mitam takan oma engtin nge ka sha tang alo ti yani po chuan a hriat nu ang ati riau na in a hmel chu a mu chiang thei si lova ati turte ati zo nu chuan a ho ma ta zo ka ngoi ringa alo ho dai mai chu huwa chuan a ui hle a vui khat nan ei tur asiam ve ema ai sakle ta si lo atu ka la chuan a room ti fai tur point a local to si lova a hmu khat chuan angai ru deu tlat to a unau pa la khan a lo hel ve chen box si zuin puya te chuan a lo som thul huwa chuan ko office po ti fai angai alom khoya ma kal man lo ti ma se a unau pa te chu lo hlau te si lova
ke man chol ka pe lom local ro tin shwai lui tum chu ve le hwa chuan ka local ve don alo ti wat bial nui ne reng kha in pui ve mai la ati chuan aman ka pe vekang ti in azui lui ve chal cheng nuai ni man lai mai chuan in ho yani chuan kan khobu chu atluk lo e mai alo ti da ya truth or dare game te chu an khel yani chu anin tir tluk tluk mai heta hian imiduan omem tia an zona chu a chhang du tlat lova chumi zan chuan hotel room pakhata yani le huai te chu an riak dun le a ma se engtin ma anom kholo lem lo yani ruilu tukha luak zui ngekin acha thlazui dei maya atuka po chuan hua chuan a chhai chhun zom thona in yani chuan alo hnara bialnu ine reng kha alo ti tlat nei lo taila boss thatak chu ini nge ya ma se bial pachatak ero ini lo ani don hi ti in yani chuan akal san mak hua chuan azui chuak ve bok chulai tak chu manager khan alo hmule peka thlate la in mei chu avathon ngal zan hun an hmang dun nge nia ringin ani chu alo thin rim hle thingtlang mi ho hi in hne om lutuk thlok bo vek ro u ati twar twara ani po thingtlang mi tho ani reng si hwa lo ho po chu alo chhuwa chan ngal bong bong ingai ang khan engma thil sual kan ti lo hwa chuan alo ti ve khawa ka thiang hlimna ka hlan che sin enga tinge min ngai sak du mia lo ti in a chap der ta vela zuzi khazan kha apoi ka ti khop mai mo phurna lak po kha ka duwa heta po hian ka om tir chani idu dan danin i kho sa ni hi ma se nang nen chuan kan mi zia le du zong te hi a in mil lo em ani min she thiam la idu chuan min kal san mai ro poisa in tun nun na tur chu ka peng che alo ti dai si enge kanin an lo na khanu thingtlang mi ve mai mai kha enge ngai hlut viawa ti in a aule vak vak enge thingtlang mi chu i hmu sit viawa enge poina i thom hno siam la chuak ngal ro ti in wa po chuan alo shok let ve ta hotela chuan mei chuwa kala yani chuwa zong ani ero bathroom a azun alo te so chia ala rai zui awak vak vak thom chu sha in a ko chuak ehe irailo soni pai theilowang titlaro ti in shwai chwa tum ringot nilo titla katum reng reng hleinem kapa aboral nuwa kanu im pasal dang min ne san de ya nu le pa thlasar hnuaya po ka seilan lova chu wang chuan pai pui thlina ma ni nge in enkol hi katumani yani chuan alo ti ve thung pasal tel lova fani te chu i chom thei do nim ni o na ka nei lom ka chom thei em mang chu po ni se pa po nei lo kha pa chu nei lo ani mai thei ma se nu anei don tho lom chutia a chha nu in nawa pa ya nei nge tum ti a sha ta ka phe chuan mei chu a rider veli tamya mai yani chuan hua chu anau pai na pa ani ti kha a shevek to a nawa pai thu po chu a shilta tungia pa tia a zo chuan chan mai tum lai in secretary kha lo kala zuzi in nawa pa ya pa ini to do ne ti in alo shil ve cha si a in rol zui ngam ta lo tunge ifa pai na pa chu tia hua an a zo non le po in ibial no rai chu ngai sakro alo titlat thudik tak soiro ati po in chinga lo in rol ve wata ka fa ni kha hunrei tak kan lawin kopto alo ti tatlat mai takta kem ni hua an ati in a chang du bok si lo kha pa wang khan i hnai chan do na sin ati la in kabang mayang ti chawin a chang le a anem tek te po chu a pe ngal dai chuta mei lo kalin test result te chu aron hua pa ini to do na sin ti in hlim takin alo kwa a chet lak dan chu fu ati cher cher hle yani ero an khwa ho phota apu te wa hwa thil engkim shil adua yani ero an khwa ho phota apu te wa hwa thil engkim shil adua chengan midang fa po pai ma la kani she me lo chia sin tia a som po in ke aya cha i phu ani ti in adu tlat lova
ani le in boss fa kha em ni ipai tia azo chuan o kan rui dun lu tuka kan che swal palani engma thiam lo na anei lo acha keiman ka en kol thei a shat kher po angai lo ati chuan acha e in en kol chang che o ti in yani chu an kholam ba sa chuan a chuan tira anin mang tha ta ni huanu chuan a fapa chu alo tlo a mei chuan ala hmu ngai lo awangin tunge ni alo sheder silova anom pui thare moti in alo tirvel zat zat huanu ani ti a sha chuan a zakhle a azuk be thale hor hor ma se huanu chuan ami sia tur chu alo she thiam ngal veka alo be thadu to haulo sona pai ti an han sha chuan yani pu te chu an thin rim hle a an tunu khopuya na tho thatak nei an lo chuan ruk ve em chuan son pai in an in alo lut le ani si a alung oi thlak lo ve em bokani chu a hriat lok veka wangin i ani po mundang da ya kala tuma hriat lo na a wa om bo dei chu adua chumi hma chuan apu te chu alo tlo photani mi tena an nui zat chu adu big lo ma se pathianin na a thok ani che kang chu api zo grill ru chu adam chhauta tlat maya mundanga kalangai lo hetai umanga naupoi niyang kan enkol pui ve kang che alo ti hlau apu ero chu ala ti tau tluang zel zan khat chu rui de vin hwa chu ina lo ho a rem changa la in me chuan lo mut pui tum ma se alo du hau lova nawi pai ani lom ni in enkol thazok ro alo ti dai aril runa chuan zu chua in ngek ngeka abur ruak chu huanu chuan alo pule si nawa pai ni lom ni enga tinge zu te a in cheu chewa a ti nge nge piwangi chuan amak lu tuk ke pon ka she thiam lo rai huat po ani lo reng reng alo ti ve bok tuna chuan chenga point ti turdang ane ta lo boka awm na lama let le tum huwa chuan aron hu a khonge ya ni kan khwa a hoto enga tingi kalve lo ifa pai ni lom ni ifa ne ve enga tingi mo phurna ilak lova ti in huwa chuan alo nek tamaya ka fa a pai lo tlata tin ni eng a ani chuan tu fa nge pai chu zong ka shil lawang che nangma zok khan iti tur chu ngai to ve to mai ro chenga tongkam chuan huwa ngai chu ati tha chia lova anu in ibial nu hi raipo ang lovi a ati ta ka phei chuan a ring hlel ta dewa tual chhar doctor thiam tak chu hruaiin mei nen chuan a in chi bai tira chumi pa chuan chu pa chuan mei mar chu alo dek zeu a rai lo thu chu a soi tamau mai mei ero chu a in soi rai na sa hle a thina rim hle bok ani chuan hospital a kalila kan shemayang chu wa anati ta chu vele kati pa lutuk ka hmangai lutuk chia wangin dot ka soi tamai ani ati le ta zai zaya ani chuan om sang to ang vila emo thildang idu apiang ka piang che ma se kanupui ero ini thei ngai lowang wa chuan ati ta mya mai ni hni chia hun ape bok nen a thina rim hlia mi pakhat chu wa bia in mala tur chuan a roi ngal a tong thom chu piwangi khan alo she hlawa wa chu awa shil vek thingtlanga chuan arpan chuk ang mayin thu athang chak hle thina yani rai thu po chu an soi ru sep sepa khokha chuan a khatta ma se apu po in atunu chu alo chan ru ve hle a ti swal nei ma se angai dam vekani zan khat chu popcorn ale holam chu mi pakhatin yani chu alo changa alo rek ta bor bor mai vanei thlak takin huwa alo thleng man hlawa ma se ani po chu thingfakin a in rin lo hlanin alo hlap hlutop poidang a khoile hma in yani pu alo thleng ta hlawa miswal pa chu atlan chhia a aum zui ngal lau thong takin hospital lama chuan huwa chuan shwaya mithianom thu doctorin alo shil chuan huwa emoti in yani chu atap zoi zoya ma se putar zo kaloni huwa ero chu achalan tuam saka ana ve deuh hlek ti bak na dang anei lem lo eitur yanin alo pek te chu tuite takin a ei borbora
yani tu fa po lo pai mala fa tan kapom vekani ti na shil ibial nu rai ni lom ni rai lo min lo ti der le kalom chu po ni se chenla min ti boy to su yanin ati chuan ka du zong mi ani ngai lo shim shim ka rui lu tu ka wangin zan khat chia kanom du na thil dang ti saka ngai dam ka dil po in ka bial nu anga om a phutlat sia voi khat ma ka khoi non to lo shim shim wa an alo ti chuan yani po chuan a chang zui ta bik lova chengan afa ani lo thua soya tu fa po ni sela kapom vekang ati le chuan ka fa pai na pa hi nangma alo mi ni ti in a shilta huwa chuan makalo ti hle a adara ta tu wang khan yani chuan alo shedei to ani kha June ni thum room number 888 ta khan kanom du na ti a yanin a soita ka chuan maka ti hle a khamizana ka ompui te chu kabial nu anga om me khi alom ati phok shu tunge chu nu chu a hming tia a zo chuan zuzi ti na chang ta a yani chuan a phone a an thalak dun te chu a en tira a lo ni chia mai a thian nu in a chunga a thil ti dan chu maka ti in a ril ruan a hle a lelama an ma ni pahni an lo ni dun reng ti an sha ti ro chuan an hlim hle thung liwa po kha an va zo chiang le a alo impuang vek nge nge an ma ni buma hun rei tak lo ti boi tu laka chuan phobalak chu an tum ve ta a wa chuan mei chu va kholin in nei adu thu le zangzia khwa a ngei adu thu chu a soibok tak tak emoti in mei chu a hlim hle a mo kor fol var moi tak mai ha in karnal taka chuan a chuanga an khwa hun rei tak alo chwa san to aza pui fo chin lam chu apanta mi hausa tak pasala anei huna chuan an khomi te chuan an va otin an wangai sang don tak em tuma in an hmu sit ngam a ring to lo khwan va thlen chuan an khovi si pi chuan thattakin alo dong songa fengmei kalom pui lu tuk che ti na lo chi bai mei ka ni to lo zuzi ka ni dai to alo ti maka a tong kam le che zia vel cha po lu tuk mai chu mi pui local khom te chuan an ngai thei ta bik lova anu te tak ngel po chuan akam khat lak bok chutia amo kor to zia vel a soi za zat lai chuan mo nu lo thlenge ti in mi pakhat hi alo aw lo lawa yani chu an hnam thuam mo kor in belin chulai hmuna chuan alo kal ve ta mei chu ameng phok le a tunge kanin nei na hian local turin som che alo ti ngal ringot tunge inin nei na ti yanin alo ti let ve ta ka chuan ha ka pasal tur chu I boss hwa khania ka zep to lo mayang min ti boi chu tumviau ma la a to pa chuan keima zokin ka nei don tho tho ani hi me chuan alo ti le khera ini na dik tak a hriat hnuai hian ani du tho che iringem ni chutia anin hnia lai chuan mo nei tu alo thlenge ti in an lo puang le a hwa chu lo kalin akutalo phara mei chuan akutalo pevat ma se kalpel da in a hnunga dingoi reng yani zuk chu alo kai ta daya enge omzia atira tang khan engkim shevekin do tin min lo ko chhuak ani mo mein ati chuan ani nang min bum lo bi kem ni zu min in lui tirin damdoi ipola manager liwa min swal lui tir itum boka chuta keima anga in soin hwa ibum char char boka chian thatak angin kalongai chia ma se min ti chelvik po pui lo ti lo I thatna tura ni chuan ke chu engtin pon omila pui timya lovani hi keima min that turin mi ilo roi zui boka ni lom ni yanin ati chuan a phanna sa hle ma se mi swal pa ngei kha an lo shwai ta si liwala a in puang vek to bok nen in soi thiam ngai na a hret talova hwa chuan fengmei mi bum le mi tha tir tum thu boya idam chungin jail bang izu toang ala ti zui chuta meu chuan phakar chhoin ka thiam lovani min ngai dam ro u ti in a chap kwa le vela ani chuan ingwangin nge hetiang hian ka chungai ti yanin ati chuan a chan chu khopuya oma nunnuam tak nei kha ka du ani tina chang
chu wang chuan maw midang nun i tih chhiat vek nangma hma chei sial ani hi ianin a ti chuan nia keimah hi nangmah puitu cha chu kani nang aiin ka fingin thil ka hre zawk chu wang chuan ke aia i van nih bik na tur a awm lo mi chuan a lo ti lia a iani thinrim chuan a beng thlu tawp lo khawih let ve a tum chuan hua chuan lo dangin guard ho chu a hruai chhuah tir ta a an ruah hmanna chuan lem chan chau chu ani na in hua chuan chu hun chu rem changa la in iani chu nupui atan chuan thingthi hnap tungin a sawm ta a a bul vel ami te pawh chuan an lo lawmpuin chhang tur chuan an lo ti lui lui zakru deuh si lombok si chuan a kut chu a peta a zungbun chu an inbun tir ta ni iani pi leh pu te pawh chu an hlim hle a an tunu in mipa tha tak mai a tawng ta chu van nei an ti hle tichuan a bul atangin nupa tuak thar te chu an ko chhuak tha leh ta a an bul tanna chu du thu samin tha chia lo ma se a tawpna erawh tha thei ang bera khar chu an tum tlat tawh ani tuna chuan thingtlang nula ve mai tia an hmuh sit em em kha khawpuiah pawh mi hausa tak mai nupui a lo ni ve dawn ta a tawp ta e